Charli XCX in pasal a nei ta. Zaithiam lar Charli XCX, a hming tak Charlotte Emma Aitchison leh 1975 band drummer George Daniel te chuan tiam tlat te an ti ta. July ni 19 khan Charli leh Daniel te hi London a Hackney Town Hall step ah an nu leh pa unau te nen thu in thla an la a, hemi ni hian tiam tlat te an ti a ni. He an inneih ni ah hian George hian suit dum pangngai tak ha in Charli chuan Vivienne Westwood Nova Cora mini dress a ha ve thung. Grammy winner Charli hian kum 2023 November thla khan George hian nupuia a sawm tih a sawi chhuah hnu lawkah an inneih thu hian a zui leh nghal a. Instagram lama a delete leh tawh thlalak pakhatah khan Charli XCX leh George Daniel te chu dam chhung atan an awm dun tawh dawn e tiin a ziak a, kha a thlalak post ah khan an inhualna zungbun pawh a lang chiang hle a ni. Anni pahnih hian kum 2021 ah inngaihzawnna lam an hawi hma daih hian Spinning tih hla an lo siam dun tawh a, hetia an han inneih takah phei chuan hla nalh tak tak an la siam chhunzawm zel turah ngai ang. Nikum June 2024 a Rolling Stone UK in Charli XCX an interview na ah a pasal hual nena thawh dun chu enge a an tiin an zawt a. Charli chuan, Kan inpawh em avang hian studio awm dan tur pangai anga awm chu a theih loh bur a ni. Kan inpawhin kan inrem em em a, mite tan hun thawl a siam thiam a, a nihna ang anga lan chhuah tir dan a thiam a ni, tiin a sawi a ni. Hetia an inneih hnu lawkah hian Shirley hian TikTok lamah video post in a mo kawr off shoulder mini dress nen ngei chuan kawngkhar atangin a rawn pen chhuak a, veil a khum bakah style takin sunglass dum a rawn bun tel ngei bawk. A kawng dawma a in post hnuah rang takin kawngkharah chuan a chhuak zui leh thuai a. Chu a video post ah chuan aisle ka zawh lai khan George-a'n mittui nen min lo thlir reng miah lo tih a ziak tel bawk. Dik tak chuan an inneih ceremony an hman lai khan George hi a zam hle a, chu chu hre karin Charlie chuan a ti tluantling thei hlo ve tiin a la post zui. Video dang leh ah Charlie chuan inneih zawh hnua an party na thlalak a post tel zeuh bawk a, baby doll dress kawr var ban tluan ha in a thiante nen an lam ho a ni. Chutah George pawhin Charlie vel chu a lo khum fiam ve bawk a, an hlim dun hmel tak zet a ni.